Ola clear tu te in zava in chibai vek ole tu tuma chuanin India ram hun pakhat tuipui thliarkar ke em nga bialvel leka khosachin sentinelist te chanchin kan ron soidona angai nom don te ania sentinelist ho hi India ram hun pakhat munzim te thliarkar ke em nga bialvel leka North Sentinel Island a an chenga anni ho hi soito angkhanin nammol kan ti mayang chi kha annia India ram sarkar hianin ahum hal tlata tu ma tlopo an phal lawa tin anni sentinelist ho hianin an mani tlopo tura local ta chu an lo that mia mai thina ni soito angkhanin sentinelist ho hi India ram sarkar hianin ahum hal tlata tu ma in an tlopo ngai reng lawani nima sila tu hnaya khanin YouTuber pakhat American lammi Mikhailo Polyakov chuanin azuk tlo luya chu India sarkar chuanin ria in an man ngal ani heng sentinelist te hi namtlem te mangmai thai anni to awangin India ram sarkar chuanin ahum hal hle a India ram chung North Sentinel Island a cheng anni awangin India sarkar hian thunei na sang tak anei awangin ahum hal na hle tin sentinelist mu tuma khwaljin tekal tuma piang chu heng sentinelist te hian an lo that mia mai thina an mani tlopo a local te hi heng sentinelist te hianin thal le fei mangten an lo bai chiam mai thina tu ma tlopo an du ngai reng lawani chungte ani wang chuanin American tlangwal YouTuber pakhat Mikhailo Polyakov kumsom ni palimi hianin zuk tlo luin India dankal India sarkar hnoya dankal phal lo ani awang le ama nunna tan po a alo om theya wangin India ram sarkar chuanin he Mikhailo Polyakov hi an man ngal ani chumi chungchang chu ton tuma hianin a chip chiar zokin kan ngai thladon ani he thil thleng hi thil thleng tak ania news lian zok te poina aron ti chuato ania adu tan chuan news lian lama Google lama te po lo va search mai ta ula a tha ome ole tuna engponi sela a chanchin kim changle ngai nom tak mai chu in ngai thladon chin tiang o video hi atop thlengin in lo thlirin in lo ngai thla theu don nia Mars ni somni pakua sangni le somni panga khan Scottsdale Arizona cheng American YouTuber kum somni palemi Mikhailo Polyakov chu tlopo phallo North Sentinel Island a alu luya wangin man ania he YouTuber hian GoPro daikok le coconut te kengin thliarkar hi apana vaukama chuan hamri khamin sentinelist te lo chu hun hi angak fana tu man an chon tak lo wangin athil ken ta chu anut chia nuwa alet le a ni nuwa man anitani tu ma tlopo lo le tlopo phalo na North Sentinel Island a cheng sentinelist te hi YouTuber te hian content atan ti in October ni somni pali le January sangni le somni panga khan tlo an lo tum tu a ma se helai vela duty 10 an lo dana wangin hlo chamin heminua po hianin danin aphal lo ti reng chungin mitam takin helai mun hi content atan ti in sentinelist te khosak dan mak phung danglam tak mai chu YouTube lama da chua andu wangin heng YouTuber te hian tlopo phallo na muna cheng sentinelist te khosak dan kal phung mak tak mai an hu du wang hianin tlo an lo tum fo to thina a then missionary te phei chu chanchin tha shil tumin an lo zuk kal ve to boka nima sela missionary pakhat phei chu heng sentinelist te hianin feile thal mangin an lo that mak mai ani ti chuanin YouTuber then khat kal tum te po helai muna kal phallo na muna kal an tuma wang hianin duty te hianin an lo dang lui zela achan chu an mani tan a lo om mai ba ka sarkarin phallo hum hal an ni awangin heng YouTuber kal tum te hi engti kong zong ma in sarkar hianin kal a phallo shim ani North Sentinel Island hi Indian Ocean a omania India sarkar thunei hnoya ania heng thliarkar a hian tu mala tlopo ngai reng lo sentinelist anti ta chu an chenga India sarkar po in sentinelist te hi ahum hal leya an chena thliarkar atanga KM nga bial chunga hian engtikong zongma in lu phal ani lo shim scientist te chuan kum sing ruk chuang lai chu he hmuna hian
thla tu te atangin heng centennialist te hi an lo cheng to ni in an ngaya tuna hian an hnam pum pui hi mi za som nga vel cheu ni in an ngai to ani centennialist te hian pon lam mi in an tlawhpawh an du lo hrim hrima he thliarkara kalta chu an lo that mia zel mai thin ani kumsang ni panga khan tsunami in anoi chiam maya hei wang hian India sarkar chuan helicopter manga tranpuina thak atuma nima sela heng centennialist te hian thal le fei mangin an lo bei chiam mai ani kumsang ni le paruk khan sanghaman tu pani phai chu he thliarkara hianin kalin centennialist te hianin thal le fei mangin an lo that nge bok he thliarkara kal hnung berle centennialist ten an tha nun ber chu American missionary pakhat John Allen Chow kha ani ome ani hian kumsang ni le somni pariat khan centennialist te hi pathian thu hril tumin avatlo a nima sela he centennialist ho hianin American missionary John Allen hi wawkam athlan rualin thalle fei mangin an lo ka phum ngalani North Sentinel Island na cheng centennialist te hi rampona la chu ngai lo le an mani omna hmun area chin baka khosangai lo ani awang hianin hmun dang le khwalkhwa tanga local te hi an sha thiam lo hle a chu wang chuanin mi khwal te tan chuan an hlo om thin hle ani centennialist te hi kumsing chong fe in khar khip to an ni awangin minol puin kan nei ang taksa in tlang hrileng satlia ado theina immunity te hi an nei ve don lova keini ngaya nat na hote te chu an taksa in natna asiat ngai lo thilte ani thina wangin an tan chuan ripui tluk zetin apoi theya keini in kan tor dam thei nat na hote te angchi te hi an tan chuanin an pum mang theina ani awangin India sarkar chuanin tlawhpawh a phal ngai reng lova ahum hal na sa hle thung ani heng centennialist te hianin khovel mihring dang te hi an cheng ve ti reng hi an hringai lova chu wang chuanin an mani hmu tum le youtuber ho ron kal tum te po an hmu ngai lo thil ti ani wangin an tan chuanin mel malian ber ani thina wangin heng tlawhpawh tum tu te hi an hmu apiang chu an lo that mia mai thina soito ang khanin missionary pakhat po hianin chanchin tha zuk hril tumin azuk kal lai khan thalle fei mangin an lo ka phum to nge nima sela India sarkar hianin heng centennialist te hi namtlem te mangmai thei an ni awang hianin ahum hal na sa hleya tun thleng hianin tumah tlawhpawh ala phal lo hrim chu wang chuanin tun hnaya zukal chil tu he youtuber Makhailia Polekov kumsomni palimi po hian thliarkara athil ken coconut le athil dangken te anut chiana atang le heng athil ti awang hianin India sarkar chuanin achunga action natak alak ngei arin om he youtuber hi anon na tan cheu a hlo om mai pia lama hianin kumsing chongfe civilization lo in din chhoto namdang le chidang pol dal lo India sarkar po in dan khau tak noya ahum hal mek centennialist nampum nunna atider thong ti in angaya achunga action natak anlak ngei arin om he American tlangwal kumsomni palimi hi thliarkar tanga aron le lam hi sanghaman tu ten lo mu in an report ngala ni nuwa man ngal ni in Foreigners Act 1946 le Protection of Aboriginal Tribes Regulation 1956 mangin an man ngalani dana chuan kumnga thleng lung in tang tura shem thei ania tun thla April ni somni pakua sangni le somni paruka kota ain machon donani kan soito angkhanin North Sentinel Island hi khovel mun sang mi te makti ber pakhat ani meka India ram thu nei na hnuaya omnima seng achunga cheng centennialist te hi tun thlengin khovel changkang jok nen inzom na nei mi alo le mani du thuwa in thiar filim tlat ani thung centennialist te hi kan soito angkhanin kum singruk kalta atang to khan he thliarkara hian anlo cheng to nia hriat ania Africa atanga chuak masaber pre-neolithic thakal zelte anni an ringa amu chuak tu te hi British hauni in kumsang khazaria somruk pasari khan he mun hi an muwa ma se thliarkar chung lu ero thil har satak ani reng thung heng centennialist te hi kumsang khazikwa somsari le kumsang khazikwa somnga inkar borvel khan India sarkar chuanin
coconut le tifin le thil dang te pek tumin mu tumin voitam an lo zuk to china nima sela heng sentinelist te hi mu hlei thei ani thin lova thliarkar khosa anni awang le pukara khosa thin anni awangin puka te tomin anin lan thadu thin lawani heng sentinelist te hi mu an har sa hleya tin azuk to tura zukkal te po kan soi photo angkhanin an hufu ani chuanin anin tolchil ani chuanin heng sentinelist hian an lo that mia mai thina ni tianga an lo tha chiam na chan hi heng sentinelist hi khovel ram dang le mihring dang tlawhpawh ngai lo ani awangin an ma ni mutura lo kal thin te hi an hre thiam lo thin hleya an ni tan chuanin ral lo om ber anga ngain mel ma enin lo enin an lo violates mia mai thina ni heng sentinelist hi ram hnuaya khosa thang le khosa thin ti taka an then thiamin an fing hleya thal le fei hmanga mi bai te chu an thil thiam ber ani hial ome heng sentinelist hian tunlai thiamna technology sang tak manga in biak po na le electronic train khat te hi an hmang thiam lo mai po ni lovin an la hrengai lo shima manlai stone age hun lai ang maya khosa thin an lania amai ro chu ral bai le an mani taksa himna atana inven na konga ero an then thiam hle thungani heng sentinelist hian ramsa le sanghaman te chu an ei hmu na le an nun na atana anin tun nun na ber ania tin chume mei pia lama chuanin ram hnoya theira le thil dang te chu an taksa puarnan an ril tram tire turin an huang ang te chu an ei mei thina ni lo nei le thlai chin lampang te chu an thiam lo shima tin mai an chem them ti po mai almangin eirongan bolem ti po mithiam ten an tlawhpawh theilo wangin tun thleng hianin mai chem hi an thiam lo po an la hre chuang lo ani heng sentinelist hianin an ei tur ramsa thanan hianin thang le thal an hmang thina tin achang phei chuanin heng tiau kama lungsiam tak te hi siam remin heng hmang te hianin ramsa le sanga te an lo bei ve thin bokani heng sentinelist na an tong man ber hi khovel ram dangina tong kan man nen hianin ain anglo na sa hleya an tong man hi mithiam ten chiang takin an riat thei tlat lo awangin eng tong ber nge an man ti hi tun thleng hian riat alani lo shimani North Sentinel Island hi lu phal lo shim prohibited area ania achan chu anni hian khovel changkang jok shrimak tak omtelaka an taksa dole tu immunity an nei velawa mipa ngai kan valu hian hritlang emot na satlia kan va kai chuan an thla zong an thi pha vek theya achan chu khovel mihring dang te inna natna mak tak kan nei ang hi an ni chuan an le nei ve ngai tlat lo awangin an tan chuanin thil hlo om tak mai ani theya chu wang chuanin an chen na chuanin hrisel takin natna nei ngai lo ang main an hrisel ema natna hri mak tak khovel mihring dang te ina kan lo kai to thin an pulu tani chuanin an tan chuanin natna thar tak mai an taksa immunity tana do har sa tak mai ani awangin India sarkar chuanin hei hi hringin an mani thakal zel turte an mang theina sang tak mai ani awangin kal tlawhpawh hi a phal lo shima un hla taka tanga an chanchin thli thlai ero phal ani thung nima sela mel thum aya naya kal chu India sarkar chuanin a phal lo pura hei hi sentinelist mi te hum him na le ram danga tanga mi te him na atana siam ania achan chu kan soi photo angin lo tlawhpawh tum le aruka lo vakal an omani po in heng sentinelist hianin an mani vakal chila nai takawa machon chu an tan mel malian tak ang maya an lo ngai thin awangin an mani tlawhpawh tuma vakal chil thin tu aruka valut te po an lo that mia mai thin reng ani kumsang ni le somni pariat khan American missionary John Allen Chow po an thal le fei mangin an lo ka hlum to nge kha chu mai ba ka sanghaman turakal he sentinelist omna area chunga sanghaman turakal papani po an sanghaman an chun chol an muhil lai chu sentinelist hianin an thalle fei mangin an lo ka hlum to nge bok heng ti ani awang hian India sarkar chuanin North Sentinel Island an hi India ram chunga ania sarkar hian an mani ti boilo turle
pon lammi an him zok nan heng centenalist te chen na thliarkar mel nga huam chungot mai chu no go zone ti in an puang hialani heng centenalist te hi mu theile ral khada tangpo a thlir thein anin lar khat leya an hu om chun po India Coast Guard sipai hawin helicopter emolong emomangin hlatak atangin an zuk thira chumi tum chuanin luipui kama an loin lar chuaka he an helicopter po hi heng centenalist te hianin thalle fei mangin an lo kap na sa hle ani nima sela tun na thiam na sang tak mangin drone le satellite mang te in heng centenalist te hi mu chian tumin an zuk thli thlai thina chang chuanin tuipui kama an sanghaman lai te le luipui kama an lo infiam lai te po mu tur a om ve thina ni ama ero chu heng centenalist te hi an fing ve hleya heng drone le satellite manga an zuk thira ni ti an hriat hianin arang theiang perin nimkar le puka te tlan lutin an tombo ve ngal zung thina ni centenalist te hian midang te mu hi an du lo hleya chuwang chuanin mitam tak mu theipon anin lan khat hle kum sang kha zakwa samkwa pakhat khan madumala team te chuanin centenalist te hi an zukal chila chuti lai chuan mai chia le no pang tenen lam tuipui kama an ronin lara coconut le an thilpek an thilken zong te chu ron la in hei hi an chanchina mu theile biak nel thei deu an ni voi khatna le atop na ani hialang chumi hnulama ero chuanin an rama lu tum le apiang chu thin ur takin an lo ti hlumin an lo dang zel thina ni Google ad lama hianin an omna thliarkar hi a hmu thei thina nima sela an ram hi hnim le thingkung lian pui omna ani awangin an hmel ero chiang takin mu hlei thei ani lo thung heng centenalist te hi mimal tak le apol ang po a kalchila zubiak po le zumhu thei an nilo shima kan soi fo tangin zumhu tum le zukal chil tum te chu hmelma anga an lo en tlatawangin an lo that mia mai thina chuwang chuanin centenalist te hi kumsang kha zakwa samkwa pakhat madulam team te inna an zukal chila coconut an pek thuma an lo tuipui kama adronin lara an lo lak ba khachu chiang taka mu hlei thei an ni to lowani centenalist te hian an mani zalen na hi an du than ber ania chuwang chuanin ramdang atami kalpo tum le ron tlawhpawh tum te chu an du lo hleya ron kalpo tum thin tu te chu thin ur taka lo ma chonin an lo that mak zel mai thin ani centenalist te hi mihring puitling pa ngai an ni awangin an thi ve ngei thina ma seng tuman valu chila vachui zui an omlem lo awangin an thi lo hi chiang taka hriat ani thei thin lowa ama ero chu an nam hi atlem tiel nia hriat ani awangin nau piang ain mithi an tamzok ti ero mithiam te chuanin an rin dan ani tlat thung heng centenalist te hi an thi ani po in an ruang hi mu zui tur a om ngai lo shima a chan chu ramdang mihring tenen in bepop ngai lo an ni shima wangin le an chen na nu ma zu mu zui tur a om lo wang le mu thei ani lo wang hianin an mani namdanin an mani chena thliarkara hianin anin phum ve mai thin ani mithiam te chuanin an ringa tun thleng hianin an ruang hi khoya ma mu zui tur ala om lo shimani kumsang ni le palia tsunami in centenalist te omna thliarkar anwai vakpo khanin heng centenalist te ruang hi khoya ma mutur a om ngai reng lova a chan chu kan soi to ang khanin ramdang te ne na inkalpo ngai lo le in tlo ton lo an ni awang hianin an mani namdanin an du na lai mun le tha an ti ang an in rel bol na danin an in phumbo ve mai thin nia rin ania tuilianina achim tak ero khachuanin mi engemaw zat chu mithiam te chuanin an thi an ring ve tho pokani nima sela heti lai hianin an mani ruang nilo an mani tlawhpawh tumah vakal te an ruang ero hmuh tur a om le zeu thina kumsang ni le paruk khanin sanghaman tu pahnih sudar jas le panjit jiwari te chu heng centenalist te omna thliarkara hianin
an ruang mu ania heng sanghaman tu te pahnih ruang atang hianin centenalist te thana hnu ma nge ani ti feia chhun kuak chuk na hnu ma mu ania chuwang chuanin heng sanghaman tu te pahnih po hi centenalist te thani nge ya mithiam te chuanin an ring ani heng sanghaman tu te pahnih ruang hi India Coast Guard te chuanin helicopter manga lak an zuk tum nge nge a heti lai po hianin heng centenalist te hianin thal le fei mangin an lo bei chiam maya chuwang chuanin sanghaman tu te pahnih ruang po hi tun thlangin lak chhuwa ala nilowa centenalist te omna thliarkar tuipui kama hianin an ruang chu tun thleng hian ala omani kumsang nile sompariata missionary John Chawan centenalist ho zutlo tura azukal truma an lo tha po khanin missionary ruang hi lak chhuwa thei ani chuang lawa ama ero chu mun hlata katangin centenalist hoin missionary ruang an hnu kwal lai hi ral khata tangin an zuk muthaya ama ero chu arwang hi lak chhuwa zui ani thei ta chuang lawani tun video kan siam lai thlenga thuthar berina atarlan danin mani dewa an vatlo tuma an thlir danin an mani zinga thi an om chuanin thliarkar chunga hunril dewa an phum thin ngei ni in an ringa ama ero chu heng centenalist telaka hianin an mani biak po theina tur GPS engma a omlo wangin an ruang hnu ma ero mu tur a omlo shimani heng centenalist hi COVID-19 shipui len lai kumsang ni somni le somni pahni borvel khanin heng shipui nat na hianin heng centenalist namtlem te omna hi azuk ru nang ti an hlau hlea India sarkar chuanin athei ang tokin alo venga chuti lai chuan India sarkar po in heng thliarkar vel hi COVID-19 shipui laka an him theinan thei topin ma ala a azuk thli thlai nge nge a hemin nu hianin an din mun thlir turin helicopter te voidoi lo alo tir luta chumi mang chuanin thlir zui ni in heng centenalist te hi an dam tha an risel thokhat viawani ti India sarkar chuanin a mutheya India sarkar po alom hle te chuanin India sarkar hianin voin ni thleng hianin drone le satellite te mangin azuk thli thlai ringa heng centenalist te hi alahum hal chun zom zela nima sela centenalist hianin internet phone le motor ti vel kha voin ni thleng hianin an lamang chuang lova India sarkarin drone le satellite manga azu thlir pon heng centenalist te omna hi ramngo le muntra eile intra te an le nei thokhat ni in India sarkar chuanin a thirna tangin a hmuwa alom hlea nima sela soito angkhanin heng centenalist te omna hi voin ni tanga thliarkar thlim hianin India sarkar hianin ahum hal tlatawangin tumah tlawhpawh phal lovin ala siam rengtho ani heng centenalist te chanchin kan soitak hi thil phuat chop le thon thuleng ani lova thil om tak ania kan soito angkhanin heng centenalist te omna hi India ram chhung North Sentinel Island a om ania India ram sarkar chuanin ahum hal hlea nima sila voin ni video kan siam ni thleng hianin mi engzat nge cheng mi hring engzat nge khosa ti le an din hun chiang tak ero tun thlengin hriat hlei thei anilo thunga achan po video tan ti lama kan soifo to angkhanin kalpo chi anilo wangle keima ni kalpo tu te tan puwa thil hlo om le thi na hial thleng thei ani awang le hri nat na hlo om kan zukai darang ti hlo wang te po in India sarkar chuanin voin ni atanga video kan siam thleng hianin tlawhpawh ala phal lo bur ani ole khati zong kha tu chung kan video ta na kan ron ti chhuwa thei chuni le tamai sila kan ron soitak te kha phua chop le siam chop ani lova news lian jok te ina an ron ti chhuwa kan ron lak chhon ania video le thalak kan hu te po kha helicopter le drone mangtia an lak fu ania khang te po kha internet lama kan download chop le kan lak chhon chop ania news lian tak tak te ina an ron ti chhuwa chop aron ti chhuwa chhon kan lak chop le ania chuwang chuanin thil thleng tak ngei atak ngei ani ti kha kan soiter sham ni sela ala thlir tu te kan video te atop thlenga milo thli sak thina wangin in zawai chunga lom thu kan soini sela in zawain mangthale effect thot mai ule